chu chak lo min ti chak tu, lung min hnen tu ka lawmna ber chu. Mizo Zaimi zinga All India Radio Top Artist kan neih chhun Pi Van Hlupui hi Zoram Rimawi khawvela tawn hriat nga leh Rimawi lama sul chu nasa ber ber tute zinga mi a ni a. An hun lai na nana kha chuan Mizorama rimawi ti hausa tu tia chhal ngam a ni. Ram pawn, Tuipui ral ram thlenga rimawi sul hnu nei tha tlem te zinga langsar ber tia chhal ngam a ni hial awm e. Kum sangkhat zakua 46 khan a lo piang a. A pa hi Vankhama niin a nu hi Laldengi a ni. A pa Pu Vankhama hi kan Mizo hla lar tam tak phuahtu, Mizo ina hla phuah thiam lar kan neih te zinga mi a ni. Hla phuah thiam fanu tih takah Pi Vanhlupui hi zai lamah a kal hma hle a. Kum limi lek a nih lai sangkhat zakua 50 khan Umfo Day Dawrpui School-a an hmannaah mipui hma a lo zai daih tawh a ni. He Umfo Day hi Zalen Day ti te pawha sawi thin a ni a, dawhsanah an hlang kai a. A piah atangin a pa Pu Vankhama hian a fanu zai chu violin a lo rem sak bawkin mipui tam tak hmaah mawi takin a vawikhat nan a zai ta a, thiam tih a hlawh hle a ni. Heti a ni. Jyoti Prasad, Agarwal Outstanding Artist te a dawn tawh bakah Lifetime Achievement Award hi vawi thum ngawt a dawng tawh bawk a. Women's Federation in Mizo hmeichhe thil ti thei an thlanah pawh top ten zingah an thlang ve tawh bawk a nih kha. Heng mai bakah Who's Who Magazine leh Illustrated Weekly Magazine London ah te pawh a lo chuang ve vang tawh a ni. Rimawi avangin ram an fang zauin an hrut ril hle mai a, Europe khawmual leh America thlengin an unauin an zin a, zaimi a nihna anga a mi ngaihsan em em Elvis Presley a thlan leh museum te Jim Reeves a in te hial an zu tlawhin Jim Reeves a nupui nen ngei pawh an zu inkawm ve hial nghe nghe a ni. The sun shall be no more. Rimawi sulhnu thlirtute inzavaiin chibai ule, tun ṭumah hian a sulhnu mai ni lo a chanchin kan hriat chak em em leh Rimawi chu hnu thlirtute phei chuanin a biang biakna rawn chhawp chhuak ula ti a, min ngen ngawih ngawih thin kha tun tumah hian kan rawn ti hlawhtling thei dawn a, keini lam pawh kan lawm hle a, Pi Vanhlupui biang biakna kan nei dawn a, ani ho hian a sul hnu te kan chhui anga tin a hlimthla te kan thlir dawn a, kan program te bengvar thlakin ti a, hlawk thlakin lo tih ngei kan beisei e. Le a hmasa in chibai ka buk che a, hei vawiinah hun tha min pe a, kan lawm hle mai a, zawhna zawh duh che ka ngah khawp a, chuvang chuan kan zawt nghal deuh mawlh mawlh mai che eng a, kum sawm pakhat mi lek i nih khan All India Radio khan hlai thun ta a, khatiang a naupang khan a thun theih reng reng em ni? Chuan engtin nge thun tur khanin i pa bawk em ni? Bul han tumpui leh che. Aw Pu Dias chung thu kha maw? Pa ka pate ang anga ka ngaih a ni. Khangte leh kha Baveja an rawn ka hre ta chiah lo va, Baveja tih khan ka hre tawh mai a. Chu chu ka kan hotu pa ber kha nia, kha khan han zai chhin tir khan la ang zai tir ang te ka ngam tho lo sin circuit house ah khan maw hriah khan an thleng a. Ka ngam lo nasa lutuk a chu chu ani inah ti mai ang tia motor la kal vak hek lo. Zan khatah pahnih te kal a chu chu ni mai ang chu chuan min ti buai lo a, keimahni inah khan dawhkan cheipui hi kan nei chumi chungah chuan tia ka zai mai innei hla ka sa maw mahse ka hla sak tamna ber zawk chu Tlaizawng par tih kha ka pa pawh kha maw kha kha eng occasion tinah pawh khan a eng lo a a hmeh a Tlaizawng par kha sa turin. Min ti deuh reng a sipai nen sipai lamin min la chho bawk a maw khitah kha lai te khan sipai te kha lo tha aw khitiang mi englo lai aw an engmah kha awm lo min pawm chho a duh leh ka muhil a an khumah te chuan sa te hi an rawn keng a tian giu a kan te hi nia inah hian min han tir a khitiang reng reng aw inpumpekna ropui hrim hrim e tiraw chu. Chuanin Naga English Service a i zai theih dan maw? Ka ta i va zai theih dan kha min hrilh leh thei em? Nia, Naga English Service ah khan sap tawnga zai tur khan awm mang lo ni. Chu chu an duh ve sia. Keini chuan English pawh kan nei loh lai khan ani chuan an ni chuan an lo nei tawh a, kha kha an rawn thlang ve tawp a. Chuan hla pahnih kha sap hla kha. Ka pa khan min zirtir bawk a tin pi Helen Lowry mi school American nu khan min englo pui bawk a chuan ani hian piano emaw biakin chhung biakin hla Pathian hla nih chuan organ hi a hmang a piano kha a hmang bawk a. Chuanin a hla thu te kha i by heart nge engtin nge? By heart e. Harsatna i nei chuang lo a. Aw hla thu hi maw Ka en ngai reng reng lo a tun hma chuan sak tur kha chu kan hre tur hle a kha ka ngai mai. Tah khan hei tunlai chuan hla hian en zeuh zeuh maw ti ngai lo a. Lo mahse biakinn a rei chuan han en te pawh hi mawi ve a, vai lo en ve ula tih te khatiang kha ziak te a awm chuan ka en ve mai thin. I thil tih ah i serious hle thin tih a lang a tiraw a? Le. E ka zai dawn chuan e chaw te ka ei thei lo. Enge tih i helh hawlh nge enge? Ka helh hawlh ka huphurh a ka hlau ka zak. Ka zak zum tlat a maw? Ka zak em em a. Mahse, chuvang chuan ka tih loh phah ngai chuang lo khan. Aw, that deuhin zai leh tho tiraw hu phurh deuh si khan. I thaw veng huai thin em a ni leh i zawh hian. Thaw veng huai e, chu ka pa chu maw thian kawm mi hi nia thian ngah zai mi te hi Mizoram hmun tina mi hi fawmkhawm a ten pawl ang reng hi ni ti hian an ko khawm a engemaw hi zan entirna Good Friday tih ang hian maw an zai ta Pathian hla kha an sa te khan mahse keini kha kan lo mu ta tia ka englo hian alo kal a a rawn hmet a tah hian ele rawh le zai rawh le a an ti ta phut mai thin a maw a hreawm hi ka ti lutuk a chu chu i englo. Mahse, ka thiam sa vek kha nia, ka zai ta hian tunah a tawp berah tlah chang tawpah kan lo kan fai kan lo englo pui ve ang kan lo sak pui ve ang a ti. Ka thaw huai emaw an han sak ta. Chuan a tawpah hi chuan nia khum lama ka kal tawh ka mittui hi ka pa hi min ti duh dah ka ti. Naupang ngaihtuahna ah kha chuan awm ve thei lutuk ang tiraw. Ka unau te pawh ti ngai si lo ka ti ang aw. Amaherawh chu tun dinhmun i thlen theihna tura a lo train na vek che kha a lo ni a tiraw. Entir nan maw kan pass exam na kan pass te hian midang a sawm ngai lo zirtirtu ho hi sawm a maw chuan zirtirtu ho hma khan kan hla thiam chuan an sak tir kan unau khan ah Kan ti rei rei thin a, hlau reng reng in. Lawm dan kha dangdai deuh deuh mai thei ni tiraw zirtirtu te nen kha chuan. Mahse ka pa thu, ka nu leh ka pa thu nih chuan awih lo tur hian ka dah lo reng a, awih tawp mai. Leh chuan HMV record a zai Mizo zingah maw a zai hmasa ber niin kan hria a, a dik em hmasa ber em? Ni hmanlai khan maw hei tih nge Tih hi a huho in an lo zu sa tawh a ni Shillong ah khan. Chuan mahse tih zawm kha a awm ta lo a. Pi Lalziki kha zai em kha awm ka hre lo maw? HMV tih kha eng nge? Aw HMV tih kha maw? His Master's Voice tih tun hma chuan ih gramophone kha a awm a, gramophone ah khan Hei a pin in an zuk tih tir a, disc a awm kha maw? Khatah khan a pin in an zuk tih tir a khan a zai ta thin kha nia. Khatah khan ui lem hi chuang a tah hian tian tawtawrawt ang deuh maw an dah a. A zai tur khan min sawm ve ta maw? Chuan musician tur pawh kan pe vek ang che an ti ta. And the vaudevilles kha mahni an lo kal a. Keimah min tur khan an lo kal a, min ngai ve em em a, kan hmu ngai tawh lo a. Vawiin vawi thum kan hmu ta, Shillong ah te pawh khan min rawn tlawh zel a, ka dam loh lai te pawn min rawn tlawh a. An la zai ho bawr bawr a, mahse a hotu pa ber kha David Rinja tih kha mahni deuh khan lung vangin a thi ta a, ka lung a leng khawp mai a, rilru na vawng vawng mai. Chu chu kum 70 leh A ni fe tawh ang ani chu. Lungna kha lo nei deuh lo nia chuan Hlupui kan hmu dawn an ti an lo chho leh thin a. Vawi thum an lo chho hman. A ni chuan ti tha hle mai chu rawh. Nangma tan han hmu tur a han chhuah a har sia. Min an hmu a, Vanzaipui kha an han hmu leh an en a. This is Vanhlupui. Chuan chu min hmuh tawh na chin kha a rei tawh tihna a nih kha. Hmel te lo inthlak ve tawh che ka rawn kum tam tak hnuah chuan. In vanglai na nana kha chuan in unau khan zai a sawm kha in hlawh ber kan ti ngam a tia khan sawi ta ila kan sawi sual lo vang a chuanin ani khang lai khan engtin nge rate te in nei ve em nge lawmman engtin nge thil pek te in inpek dan. Ni chuang lo a then chuan mahse sorkar ah te chuan min pe ve ta maw kan ti ang khan tin han sawi leh daih ila ka naupang lai khan. Mi hnena ka sawi thin dan chuan hmeichhe naupang hausa tak ka ni ka ti. A chhan chu dere te min pe a, pawisa pali te, siki te min pe a, cheng khat lam kha chu a lang lo va maw? Tikhan Kha mi tam takin min pek ka pan lak a phal lo reng reng a, mahse min pe lui a, chang khi chuan ka la ru ve deuh thin ka hria. Aw, pesa kan lo duh ve maw ti khan min zai tir a hlawh ngai lo hi ti zel a. Chu hetah pawh ka pa chuan buai hnu 67 khan kan lo hawng a, Christmas vacation ah khan maw, winter vacation ah kan lo hawng kha Governor Lieutenant Governor khan zai a min sawm a, Lieutenant Governor a la ni lo, ih Commissioner a ni awm, DC officer eh Bangla khan min sawm maw, Siampui nen khan zai tur khan min sawm a, chu chu cheng 700 kha min pek. Nel cheng 10,000 ka pa nalh lak a phal miah lo va. Aw chuti a tam viau ang tiraw cheng 10,000 a ti hun lai te chuan. Chu ka pa khan lak a phal tawh lo. Inhlawhfa zai pawh ni lo va, khual lawm nan lo kal a zai ve mai ni ti tlat a ka pa khan. Chuti chu a ui awm duh viau ang a ti hun lai kha chuan. Chuti tunlai a zai aw. Tunlai chuan kan zai Tun hnua kan zai ah kha chuan ruate pawh kei pawh nia ka reh te min tih san sak a, 5,000 leh 7,000 te min pe ta. Tunah phei chuan zai thiam ho hian an lo khawp ang chu. Nia rate an nei vek tawh ta. Nia rate an nei ta aw, ni hlauh khawp mai. Amaherawhchu chu in kind in ti mai ang. Mi duhsakna hi ka dawng nasa a ni. Sorkar milian te leh tiang reng reng kan. Thil kan han ngin ve tawh maw, kan han duh ve tawh hi chu min tihsak loh hin hreh khawp mai. Chuvang chuan a kind hian min lawm tawn a tiraw. Chutia ret nei lo a zai pawh chu lehlamah chuan pek tur nei ve lo cheu mahse in zai ngaithla chak si maw khatiang deuh tan pawh khan a lo tha ve. A tin chu bakah Pathian thu ah kan kal ta maw kan phei chu. Hetiang mahnia in sen chi kha ni ta maw? Mahnia engmaw hnu tawh phei hi chuan upat hnu tawh lam pawh chu motor mahni vekin kan intum a, mahni nen kan zai a, Pathian rawngbâwl nan khan a hmang ta zawk a. Amaherawhchu Davan chho kan nih lai khan chuan min pe tawlh tawlh a chhan chu ih instrument lei nan te, musical instrument lei nan te. Min pe a ho ho khan maw? Chungte pawh chu khang lai chuan bei tham a tha tham viau a sin. Cheng 5,000 te min pe a maw? Chuan ani inchhungkaw band kha i rawn sawi ta kha kha engtin nge in din chhoh dan maw? Davan chho kha in din in chanchin tlangpui aw. Nia, hetah khan pasal ka nei tawh a mahse ka naute khan kan mah min awmpui rawh u. Kan ngai che bakah naupang te pawh kan duh bawk sia, mahni ho ringawt ai chuan an tia pasal ka nih hnu ka chhuak kha maw ka lo let leh a ka mak ta. Tah khan zan khat chu ka nau te khan ka u Davan si ka pa hmingin i eng lo ang u. Ka pa te kan pu te zawng zawng hmingin siam ang u group an tia maw chu min sawm ve e hei khi chu ka tel lo ang ka tia chu a chhan chu love song sak kha ngai dawn tih ka hria a ka kha kei chu chu dinah ka sawi deuh hlek tawh kha ka inti Chris em em tawh mai sia ka zai duh lo maw a khai ka duh lo chu ka tia mahse kan pa khan e tel rawh tel rawh. Pa hming thatna tur leh nu leh pa tin chhung reng reng van ho hming that nan tel ru ho rawh ho rawh a tia naupang te ka tia a kha chu kan lo enkawl vek ang zanah te ka tia a zanah pawh kan zui mai ang cheng a an pui te pawn an zui ang cheng a a tul chuan hnute te pawh i pe mai ang a ti zel a kha kha aw inah hian a tawp a tawp aw le ka ti ta kan zai ta ah. Kei a nia, Vanlalruati nia, Vanchhingpuia, Vanhmingliana, Vanchhingpuia ka upa zawk a, Vanhmingliana naupang zawk. Chuan Ruati pasal ni ta eng bia kha ka nen Saithangpuia nen khan kan zir ta, kan ri mur pur mai maw? Aw chu chu alawm. Tin sap hla kha Ruati nen kan sa dun ta. Hei Abba ang deuh hian aw kan Abba hla te Olivia Newton John hla te Elvis hla te eng eng emaw kan sa teuh mai hla kha maw Carpenters tih te hla kha Goodwill Tour an ti mai a Goodwill Tour pawh an ti lo mahse keimah khan. a niin ka hria a. Kan Chief Secretary Surendranath-a khan a organise a, lo vel a, arrange vel a, chu chu enge maw General Jacob-a te khutah Calcutta a sipai hmunpui maw tak takah khan chu lo chhuk thla sela an tia kan chhuk thla ta. Khami kan kal pawh khanin aah kan zai hmun tinah khan sipai hmun te Fort William-a te a hmun hrang hrangah kan kal a, Barrackpore-ah te mahse kei chu thingpui pawh ka in ngai lo a, chuvangin theitui min pe mai a, chuan aah theitui mai pawh min pe lo. I hmeichhia pahnih nupa hi an awm mai ti mai ang. Tunlai tawng in hre vek ang. Hausa em em mai chu mite chuan mi khan a chilh ve deuh a. Min zui a apple juice tha chi foreign englo kha khami kha min ken sak zel a ni tia. Chuan kan kalna apiang an zu hi kan hlawh ziah aw zu um khat tal leh pangpar hi. Kei chuan in mi ho kha ka pe zel a, Zokung kha chuan a hralh zel. Lehlamah chuan society in ang lova, keini ah chuan sual a lo ni ta, an ni ah chuan a ni ve kher lo ta, hei polite na maw thil gesture tih lan nan te an in pe ta. Mahse mi chu an zah khawp mai, hetiang a e, zu an ina an lam luai luai a maw, an lo thu mai a, tikhan nau chung te chuan nau thlaruk mi ka pai lo, aw mahse a ka ti lo chuang lo a, tiang te khan thil a kan hlim khawp an hotu te pawh khan hlim kan min tih hlum theihna turin cruise ah te a tifinriat ah te min kalpui a hmun tha dang hran khan hung five star hotel ah chuan kan zai hlawm a Grand hotel ah te Great Eastern hotel ah te. Kan ti ve nasa. In thleng thui hle mai tiraw. Chuan ani in band kha engtin nge in han tawp chhoh dan? Ni e. Aw. Van Chhingpuia kha zu in mi a nia. Aw. Chu kan kohhranah te pawh kan zu kal ta maw. Sap ho tam tak an lo kal a. I Assam lampang ah khatiang ang lampanga leh Mizoram te Union kan tia maw hetiang ang leh section te an ti kha zawng zawng kha inhmuhkhawmna te a awm a Lakhipur tih ang ringah te khan maw chu sakhaw te pawh an lo kal teuh a an hotute hmun hrang hrang ami an lo kal a khami ah khan kan zuk ti ve a an la awm em em khawp a a kha seu kha kan zai khan phal lo deuh nen chu an zai tir zel an mahni kha. An Mizo pastor pakhat khan e ni lo, Davan so hian na zai lo reng reng an ti a, an han zai ta chu an lawm ve ngang a niang chu Sapa pastor pakhat khan nizan a kan inthapna ber chu kan mut dawnin Davan so khan My Lord what a morning tih kha an rawn sawi leng em aw an ti a, kan inthap a tia fiam tur khan maw a tukah khan zing kha kan sa leh a chu chu an lawm em khan kan zai ta zel a. Kha siu deuh chuan hun te pawh chuan chang tawh mang lo. Ka lo a lan deuh. Chu chu lawm thil hi kan lo ngaihtuah chiang lo va. Vanlalruat kei chu nu ka nih tawh avang khan thil a theih harsa tawh a. Vanlalruat te kha nula la ni si a. Sap ramah hna zir turin kan tir ang che, kan tum sak vek ang che an ti a maw. Kan hotupa ber India ram leh hemi Southern Asia vela kan hotupa ber khan Kan tum vek ang che a ti a. Mahse ni kha ngaihzawng kha lo nei tat tat pasal ta kha maw kan group ami kha a lo nei tat tat tawh sia kha kha ngaihtuah Kar a hla tih lam kha chu lo duh vak bik lo ni chu tiraw. Aniang chu chu kan ngaihtuah ta mang lo va. Chuan van chhingpuia chu i mi zawhna kha maw. Kar a hla tih lam kha chu lo duh vak bik lo ni chu tiraw. Aniang chu chu kan ngaihtuah ta mang lo va. Chuan van chhingpuia chu i mi zawhna kha maw. Elo zu in lo te khan awm te kha hreawm a ti ta ka tah khan a ka pe tawh lo a ti ta a bang ta chuanin sai thang pe pawh kha eh engtin tin emaw khan a bang ta a ni tichuan midang kha kan inpawlh zel a eh tu tu te emaw kha kan la belh ta kan nau deuh te tiang khan tichuanin ah. Sweet combination kan ti ta a ni. Tah khan combination kha engtin nge kan ti ang takimah khan combination tih ila ni mai ka ti Zokunga khan Joseph-a khan sweet ti tel ila a tia sweet combination kha kan ti ta. Chuan Dingluaia te ho te. Saitluanga te ta ho te kha an an thi an thi tam ta khawp mai. Zobiaka te maw Jeremy Zobiaka te aw lehlamah te an lo tang ve bawk an ni kha. An pawl hming kha an thlak zing lutuk a hriat pawh ka hre tawh lo. Te khan kan inpawlh a tikhan kan tia seat combination chung chuan kan zu kal khawi khawi hmun hrang hrangah te pawh kan zu kal. Chuan a hnu zelah khan an band kha chu an kal zui zel tho a intel lo pawh khan. Chuan kei chu 1980 ah khan chu 75 ah tan kan tan a maw tikhan kan ti chho zel a tawp lovin 80 ah khan Thlarau lam kha ka hlauh dawn tlat tawh khan ka hria a, chuvangin a hun tawhin ka hria a, Pathian hnathawh aniang. Hlamualah khan ka puang ta a, an au nasa lutuk a ngai lo a ngai lo tun hi ka performance ka nei ve hnuhnung ber an tawng ka tia. Heng bakah khan ih milian inah te, officer lian te, governor inah te khan min sawm reng mai ni. Chuan sweet combination te leh band tha tak tak lo chhuahna bulpui ber chu nangmahni kha in lo ni a. Tlem tlem kha tirah khan an awm ve reng a midang kha maw an rawn ti chho zel a, tuna hei Pu Robert Royte nupui teng te pawh hi awm a pari maw heng teng te pawh hi tingtang tu khan tang ve tlat a ni an pawh an mahni pawlah khan maw tah khan hmeichhia te pawh an rawn chhuak a ni hei Vanlal hmangaih mi kha englo Pu Liansanga nupui maw Liansanga CE thin kha khami nupui teng te kha pawh kha zai ah khan hmeichhia khan an tel a tingtang tel tu tu te pawh an tang hmeichhe band te pawh awm ve lo khan rawn ti zel a aw music hi chu Mizo hian Kan duh em a ni. Khan sawi ngai lo khan mahni a rawn ti chhuak mai. Chu chu Davan chu maw kan ral ta te khan mahse eng emaw khan an tih kha awm dawn chuan Davan chu kan inti leh vek thin. Ye rawngbawlna kha ka nei thui tur tur kei chu Calcutta te Pune te Malkhan maw Bombay ah te Delhi ah te kan kohhran ah khan Rawngbawlna kha ka nei tam tawlh tawlh a maw? Tikhan kan zai kha tiang khan lo hre zel a, America kal tur te khan min ruat ta, min kan tihsak ang che an ti ta. Passport siam la an ti thin a, ka ngaihtuah miah lo a, sap ramah kal hi ka tum lo reng reng a, kan passport siam la an ti leh thin, min zawt leh thin a, a tawp a tawpah chuan riat hniam in min englo kha riat nga kal tur khan Min tih tir ta kan kal ta lo rawh. Ani chu chu Pathian thu awi chu tha hle mai a ti leh thin ila tiraw. Chuan chu i davan chang khan awm reng la chuan sap ram te pawh i thleng lo mai thei a. Amaherawh chu Pathian hla in sak takah chuan tikhan kawng a hawng zel a. Duhthlanna tha tak i lo siam a tiraw inchhir awm loh hle mai. Ni e ka pawt tel zel a. Ni e tiraw. Album lampang han inzawt ve lei lai album hmasa ber thalai huaisen tih ami kha. Album hi ka siam har khawp mai a. Nia sang ka zuk pawh samriat leh pahnih ah khan thalai huaisen tih ka maw ka siam ta. Chuanin a kum leh ah khan America kha ka kan kal ta a maw. Chu riat nga a ni ta. Riat nga chuan America khan kan zuk siam a. Ka hla chu khami nge ni Pathian hla hi chu a har lo a. A ni pawt pawt a Mizo phei chu. Min zawh sak thuai mai. Ruat erawh kha chu a pasal tena a pasal ina a rem dan a lo englo tawh ang khan a zirtir ta ngar ngar a englo kha lead guitar tur leh kan englo tur te kha. Kha hetiang tak khan a rawn tihsak thei ta a ni. A ai mawi zawk te pawh an nei thei ang maw? Chuan a hmasa ber kha chu heta i release a ni ta tiraw Mizoram ah chuan? A second release kha maw? Release ve pawh a ni lo. Engtin nge ni in tih dan? Kan zuar chhuak ve mai mai. Release function leh tiang vek kha engmah awm lo reng reng. Ka lung kha awi chiah lo va chu chu a chhan chu. Auto recording ami kha nia ah khan ania kan tih maw? Riat liah khan zin tur hmanhmawh lutuk intih kha min hmanhmawh pui riau a, ka tui lo tlat a, aw release kha ka duh ta lo a ni. Chuan mahse i zuar in zuar chhuak tho ba? Aw zuar chhuak tho a, amah khan a zuar a maw? Thleng pawh sawn a la kawl ang ka ring. Chuanin lo. Riat nga ah khat pawh khan function kan nei ta chuang lo kan lo haw kha kan zuar tawp tawp tawh mai a ni. A second album kha chu pahnihna kha chu khu lama USA lama in record kha. Chu riat ni riat nga an ta maw? Tin Vankhama hla te tih ruatin lehlam a love song chi ni ti mai ang. A sa again a leng lawng leh hla pawisa lo pawisa i lo kha ka sa ta. Mahse hmangaihna tih erawh kha chu hemi hmangaihna kan tih eng emaw eng emaw la tlangval kher ni lo in hmangaihna tak tak hla kha ka pa hian a siam ni tlat hian ka hria kha kha a ni reng a thu hril tun a tih kawng ang aw thu hril tun a tih chu tirhkoh pawl kha a ni. Ani kha hmangaihna. Hmangaihna hrang hrang. Aw, chu hrilh tun hmangaih thu hmana hrilh chuan. Aw. Lemhlet leh itsik dawt thu mau sam i. Te in in itsik te ka awm ta lo reng reng a. Aw. A tawp ah phei chuan ka thai chang mah lo la khiang awi mi tawn ah hmangaih lung i dum phawt chuan lawm hle lawm zel ta nge. A ti ta maw? Aw. Kha bak te chu awm hlei nen. Ni e tiraw. Aw. Chuan i album pahnihna kha chu gospel kha a ni tawh ta tiraw? Aw. Chuan a nih leh Netherland a in zuk zai kha i fanu Partei nen khanin lawm kha in hlawh hle ni khan kan lo hria a, kha kha in zuk zai dan te leh in zai chanchin te. Aw. Kha kha a mak khawp mai. Kan zai ta kha chu kan zai dawn khan Pastor Jensen a chuan ka nupuiin a puih chu in duh em a ti a, duh e ka ti a, a ni kha nu kha state khatah pawh piano ah lawmman pakhat nalh a tawh tu kha ania maw thiam lut tuk a, chu chu Spicer a ka hriat vek tawh khan ni naupang school awmna ania vang khan an inbe fo a, min pui ta chuan an ni chuan strict khawp mai a. Kan han kal chho kha minute nga pawn a tlai thei lo reng reng. I kan zai tur kha entir nan dar khat leh chuan ve ni ta se dar 12 leh mi 40 vel chuan kan zaina tur a kal chho thei mai tur khan min din tir daih tawh. Hun khan an khawh ral lo reng reng a. Chutah kan han zai dawn a englo kha kan sap nu min han Enpui tur nen tumpui tur kha a awm a tar kha a theihnghilh a, an rawn hnawt thla leh an phal lo. I lar tak tho pawh ni se maw an phal lo. Chuan a pasal ata chu pawt thla a rawn vuah chauh a, nakin a thlak in a rawn ti ta. Chuan kan rawn zai ta kha an tum loh deuh khan kan zai a ni ngei ang. Nge ni? The Radiant Lamb tih kha sap hla kha a nia, chuan The Core ho sak a nia. Pathian thil rel dan chu va mak em tih kha kan sa bawk a. A fuh ve a ni maithei ni. An ding ta sup sup a, an ding ta thin ti hian rawn ti a. Kan chhuk thla chu oi ti hian lo ti nasa lutuk a, aw kha kha. Chuan hnuah chuanin kan thutna khan sirah khan A tawt ta riau kha, a ri deuh khup khup in ka hria tia kan en kha hei sap pa kha hetah lah englo ai lah khan maw an rawn in thingthi phei a aw in hlian in hlian hlau a mi cassette lei tur kha heti ram atang an rawn kal a an rawn kun a placard ilo a rawn keng a mother and daughter tih hlir khan aw chu chu kan hotu te kha an chu nia pawisa te kha ka la teuh leh nghal a a zia lo tuk tuk a nia an englo kha ka theihnghilh tak lei tur kha kan nei sil lo kha tia hla Japan ho khan Japanese ho khan kan lo englo ang chu i kan lo write sak ang chu han la rawh an tia maw mahse in in zai kan keng hlei nem a music ringawt lo kan ken kan tia pawi khan ti ve lutuk a maw. Chu chuan nia an ti nasa a lei mother and daughter an ti tawp mai an sawi thiam si lo a, chung thlalak tak chu nia khawiah nge ka dahna kha ka hre lo va ka thin a rim khawp mai ih han en ve ula ka duh a aw chanchin nia a news week ah khan maw an chhuah a ma a la aw ni chin khan eh program that chung chuang bik an hriat kha an englo vek a an I chhuah thin a, khatah khan min rawn chhuah ta a ni, mother and daughter tih khan khawlai pawh kal thei lo, zau lutuk a ni hung kha maw ka mi hmuhkhawmna kha interview min lo ti thenin thlalak pui an ti a thenin ram min sawm a Russian ho te. A khumi South American ho te an tam mai ten America ho pawn party kha music englo tur khan music zir tur khan te keini chhung hi nge maw kan hriat leh ka hlo thil bawh zui hi kan thiam lo nen chu chu ka ngaihtuah khang te khan zir se chuan aw la thi lo tur te ka tia ka ngaihtuah mai mai thin. An aw an lawm ta em em a, kan hotute khan i in ei man zawng zawng leh in thleng man zawng zawng chu kan tum ang kha an ti ta maw? Aw min ti min ti hming tha em em an ti a, chu chu nia a kha kha chu lawmawm ka ti ve khawp mai keipawh. Ta tang khan maw an hre ta America khan Eng lova zai te kha chu zai thiam deuh deuh kan ti heritage te engte pawh hi an phal si lo a zai khan zai dan khan duh lo a chu chu khatia eng lo zai ta kha chu min lo hre ve ta a nih chu America ah khan awi secretary secretary nih hial kha lo ngai ta tikhan kan zai awl lo ta mai maw a lawmawm khawp mai marawh chu. Englo dah an tum a, i record a dah khan tum maw radio te. Mahse hla kan hla sak tur kha core ho kha kan be reng reng lo kan dil bawk lo kan sa ve mai kha nia. Tin i Pathian thil rel dan chu tih kha keimahni hymnal church church hymnal church hymnal hla mai kha nia chutiang kan lo dil bawk si lo tumah kha khan i chhuah theih loin an dah ta pawi an ti em em sa pawh chu an strict a maw aw kan van nei hle na kan van neihna tur hi kan pumpelh deuh hlauh thin chu chu Ka inchhuang lo khawp mai tiang kawngah chuan. Engpawh ni sela inthleng sang hrim hrim a lo ti rawi su hnu a ngaihnawm a. Tun thleng pawh hian maw ka zu kal leh piang hian biak in a zai tur hian min eng lo eng nge ni min rawn sawm nghal sup sup zel an hre ngai zel aw hetah state hrang hrangah te aw state ah te khan state te min fanpui nasa alawm. Lo thleng sang hle mai hei. A sawi duh leh hriat duh te ka ngah em em a rawh chu kan hun hi a limit ang reng si a. Chuvang chuan a tawpna ber atan hianin i sawi duh zawng, i rilru i vei zawng emaw lawm thusawina eng pawh kha ni sela leng vek a, khawngaih min han sawi sak ta che. Ah nge ni hla hla chungchang tunlai chu nia keini chu kan hlui tawh a zai zai Thei leh hman pawh kan ni tawh lo va, amaherawh chu zai hi thlah hi ka tum hrih bik miah lo a. Sanghnih leh 14 khan Pu Lal Khawliana, Si Lal Khawliana maw mahni lawk one interview kha a khan a hla hi ka sa thin a, entir nan Siamtu Remruat tih te eng nge ni leh kan khang ang kha kan sa a lawm ve viau a, chuvangin hla ka phuah sak ang che. Chhungte hlauh zing si a, an ti a, kha kha aw ka ti a, mahse hei ngaih mi ngaih vak vak eh mi thi ngaih vak vak lam ka duh lo kha ka ti a, chu chu a nih leh sava in aw ti a, aw le ka ti a, thu va awm har kha tunlai i hria em hei hi a mi phuah sak ta chuan i sa thei tawh ang em ti thin a, ka peih lo ka ti deuh reng a, a hnuah chuan. Sapang hmiang ka tia ka zu kal a kan in englo ta a han ti ri a ka hre ta mai a kei chuan ka hre hla hi ka hre vang ve a maw chuan chuan tinge kan khung dawn zia ka peih hrih lo ka ti leh tlat a chu chu kum kha lian ta a ni a hnuah chuan aw 13 a nih chu 14 June ni 24 khan a Kan kan han zir chin a party nen khan a part pawh kha a har a, a hla pawh a har reng reng a, lam pawh a har em em a, chu chu kan han ti a, a ka thiam lo kha ka hria a, ka aw kha ka zai thei der lo mai a, a a a lai ruih ruih zel a, ka aw kher chu thiam lo hle mai la, Upa tawh hle mai la, a la lai lo chiang hian ka hre sia, a ngaihna ka hre lo. Uphaw, ka sarih lo mai ang vawiin chuan ka thei thlawt lo ka ti, a nih tak kha a ti a, naktukah kan lo record mai ang ka ti ta maw? Chutah i Foster ah khuan Valte kha chu aw lo kal ro hun a awm ang a tia. Ka kan han ti chhin ta i tih mai mai tur emaw ka tia ka han tih kha eh a tawk paih lovang hei chu sa tha tawh suh sak hret pawh a tawk reng a ti ta mai a maw. Khai nakinah ka duh tawk pawl a ni lo ka ti a i ti chhe leh mai mai. Zai tunlai zai thiam ho chu tlar by tlar line by line word by word ten an ti mai a. Kha kha i ti lova, kha kha tuna mi kha record a ni ringawt mai, eh record i siam a ni ringawt, example i siam a ka lo hrilh ange I sa chhuak tawp em ning Sa chhuak tawp a tikhan kha bak kha pai a phal tawh lo. Aw tunlai mite ka lo hrilh ang rawn zai thin te a ti ta example i set a nia tia kan party khan a ti ve le tikhan kan ti puitling ve te mai a, Pu Lalkhawliana kha lawm em em mai a. Tiang khan i zai theih miah ka ring lo sin a tia. Chuan mahse mi angin ka zai thiam ka ti lo keimah tawkah a nih chu ven a maw. Chuan kan sak lai khan ah tute emaw khan lo kal a kan sak zo kan dah tawh hnu khan no kan kan duh ve lutuk hei nalh kan ti tih thu kha min rawn hrilh a. Mahse an lo siam Ma englo ah khan an lo dah ta a ni. Chu chu a thiam chu an thiam khawp mai a, an aw lian bawk a bakah a a group te chuan a mawi hma reng reng ta maw an ri em em a ni khan. I lo sa hmasa daih zawk Aw sa hmasa daih tawh zawk a aw. Chuanin a phuahtupa kha a lawm lo hle mai a, mi pawh an dil si lo va, a thia a lung a awi lo hle mai a mahse A, i mai rawh se. I nia en sak that kha ka tia. Nangmah pawh rawn be chuang lo che a. Chuang lo a lo kal a, kan nalh kan ti lutuk tih duh kha sawi chu. Tiang tiang khan. Hi chu kan sawi duhna chhan tak chu heng angah hian kan fimkhur a ngai khawp mai. Chu chu kan sawi duh mai zaithiam dangte tan pawh chu chu fimkhur a ngai hla chhe te pawh hei hla eng emaw eng eng emaw ka sak hnu hi A tam ve tawh khawp mai a, Kristian hla an han siam tam tak te hi Ramdin thara te hla tih tih vel lo hi chu sak lo hleh pawh hi ka nei mang lo nia hla chhuah. Chuanin ka pa hla te hi eh nge ka rimawi rama maw nge ni lungleng zawng tuk ram chul hlei fan ni hian chul hlei fan ni hian tih kha a nia. Chul hnu tih khan an tia. Tisu hi ka tia an min rawn dil a, hei hi hre reng ro aw, chul chul hnu fan ni ni lo, chul hlei fan ni hian a nia ka ti ngawih ngawih a, mahse an rawn sa tho. Chul hnu tiin an rawn ti chhuak leh tho va, a nih chu. Hei chu inzir kan ngai khawp mai tiraw kan Mizo te hi. Kan fimkhur lo kan ti pur pur a thil hi maw, a zir hi chu kan rawn. Mahse perfection hi kan hlat kan hlat deuh hlek a ni. Chuan kan sawi lang kher a ni. Aw ale hei hun tha min pe thei a kan lawm tak zet zet a le kan duh tawk mai ang a. Heti zawng kha Pi Vanlupui All India Radio a top artist kan neih chhun biang biakna kan neih theih te leh rimawi suh hnu kan thlir ho theih te chu a ni a. A kham awm loh thin tih kan hria a. Pi Vanlalruati a unau nu rimawi suh hnu kan chhui ve leh dawn a chutah pawh chuan Pi Vanlupui nen bawk hian kan chhui leh dawn a thlirtu ten Pi Vanlupui hmuhna hun kan la nei dawn ni tih hriain rimawi sul hnu min lo thir sak zel turin kan sawm cheu a ni e. Keimah ianga lungleng ve bawk in nih chuanin e Suhmun hmang thu va te Zuangin lo tum thar a Suhmun hmang thu va te Lunglen.